Thiltu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi kum 2023 November nili inrinni a ni a, tunah hian zing dar sarih a la ri lo deuh a. Heti lai kan awmna hi Lunglei Sabzi Bazar, Lungleia kan bazar pui ber luhthlakna a tawn tir a ni a. Tun tumah hianin kum 2023 November ni sarih a Mizorama mla inthlanpui kan neih tur chungchangah hianin mipuite suk thlek eng nge nia tunge tlinga an rin tih kan inzawt pawp pawp dawn a. Tun tumah hian kan tih hmasak loh ang deuhin thil thui deuha inzawh a rem dawn lo a, an rin dan leh an bial kan zawt deuh mawp mawp dawn a ni. A chhak atang hian kan tan anga a chhang theiin min chhang anga, a chhang duh lo chuan min chhang lo mai dawn a ni. Le kan tan dawn ang. A piah atang sawn tiang hmiang. Aw hei lo ka pi awm a min lo zawt su tia mah erawh chu kan zawt dawn tho a ni hei kan tan tawh a aw ka pi khawngaih in inveng min han hrilh lawk la Luangmual Luangmual chu Lunglei South a nia inbial atangin tunge han tling a i rin le eng party candidate nge ka hrethiam lo le tu hi nge tling ang aw chuti an intluk tlang vek an intluk tlang mai thei ni awle awle aw ka pi chuan an intluk tlang vek mai thei ni a ti a chhan harsa a ti deuh hlek a le ka pi khawngaih in inveng min hrilh thei em Theiriat aw Theiriat chu Lunglei South a nia ni le inbial atang eng party kan ti te in nge tling airin ZPM hi ka ring deuh ZPM Pu Papuia aw Pu Papuia ka ring deuh aw ka pu zawhna i chhang ve duh em aw tun tum inthlan chungchangah hian tute nge tlinga kan rin tih mipui ngaihdan kan han la kual a aw chuan eng veka awm nge min hrilh thei chuan Chanmari a awm Chanmari Lunglei East a ni ta eng party khan ti te in nge tling ai rin ZPM ka ring ZPM pi rinpui maw aw kan lawm lutuk e aw Thianpa hmasain inveng min hrilh thei em? Zotlang. Zotlang chu Lunglei North a nia. Inbial atangin eng party kan ti daih nge tling ai rin? ZPM chuan tlin ka ring. ZPM Pu Malsawm Tluanga maw? Aw e kan lawm e aw. Hetah hian ka pi a awm a, a tul viau a mahse kan ti buai lui ang. Aw kan lo ti buai lawk che ka pi khawngaihin. Eng vengah nge in awm kha? Lunglawn maw? Lunglawn chu Lunglei South lam a ni ta. Inbial atangin eng party candidate nge tling airin kan va hre duh ve? Awi ka hre lo, sawlai bialah vote kan nei lo, Chanmari atanga phei hi kan nia maw? Chanmari ah vote in nei a. Aw Chanmari ah tunge tling airin Lunglei East lamah a ni le? Pirinpui hi tling ka ring. ZPM candidate Pirinpui a ring a ni aw ka pin. Kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Chuan kan chhuk Lenga heti lai hian tun tum inthlan chungchangah hian inbial atangin eng candidate nge tling a i rin tih kan hre duh a. Tiang lampang hi chu ka ngaihtuah loh vek ania maw. Aw engbial ang a inawm hrim hrim kha. Chanmari hi. Chanmari nih chuan Lunglei East a ni ta aw. Chuan tling tura han rin bik pawh i nei rih lo. Nei chuang lo. Aw aw le kan lawm hrim hrim e aw. In veng khawngaihin min hrilh hmasa la. Kei chu Aizawl lam daih ka ni e. Aizawl lam pang a ni. Eng bial ang nge in awm? A East two, ai South two. South, South two chu Pu Chhuanthanga bial ni ang kha. Aw, ni a. Ni leh in bial atang tunge tlinga i rin hrim hrim le? A rin, ka ring thiam lo. An an in an an tha vel vek a. Pu Deng Hmingthanga a awm a, mnf atang, Congress ah Doctor Mala, zpm atangin bial tu mla ni lai. A a hriat thei loh. A chhan chu neutral an tam a maw? Neutral neutral vote kha an ni deuh a. Hei Aizawl pa Lunglei ah kan inhmu a kan zawhna min chhan sak a kan lawm lutuk e aw. Chuan Ben Bena pa hi eng nge i chhang thei dawn em? Rinzawng sawi hun kha ania. Aw hei Ben Bena pa hi Sena Ngente ambush film a A changtupa chhan chhuan tum avang an thih phah teuh na kha ania kan inhmu fua zing karah hei a hmasain enga tinge in nu bazar lo nang mai rawn bazar tak daih chhan hriat a chak awm daih ni chu Kan hriat vek hi pa ho chuan khan khan ni mai tunlai pasal that nia pasal that tih dan kan sazawn ve dan te a ni hi Aw hei Lunglei West bialah in awm ta chuan in bial atang hian eng party candidate nge tlinga i rin? A side zawng ni loin rin zawng. Nia, rin dan thiam a har khawp mai a. Nia, tunlai wave hrim hrim han ngaihtuah hi chuanin ZPM wave te pawh a kal deuh a hriatna lai a awm a, amaherawhchu Tluang nun tluang a lo ding ve leh kher a. Ani hianin engemaw zat pawt tura han ngai ta ang ila hetiang ang a kal hi chuanin a sitting mla hi a van nei hian a chang leh mai nge maw tih te chu ka lo hmuh dan leh ka thlir dan ve mai mai chu mnf candidate hi Pu Sangtea aw. Thil awm thei a ni kha Thil awm thei niin ka hre deuh a, a chhan chu ih a Congress lampang pawh an chhia tihna a ni lo, Pu Mathan a ni se vengpa a nia, Pu Sangtea vengpa lo ni bawk a, tan vengpa rau rauah khanin ih veng lian ber te zinga mi kan lo ni ta kan veng chu. Tah chuanin mahni veng chhunga pawt tam kha a pawimawh riau hian ka ring a, tah chuan Pu Sangtei van nei zawk emaw tih ka ngaihtuah a, tah chuan eh a van nei thei dinhmunah chuan an ding vek mai a, ka han dah sang deuh ri ni chu ka rin dan mai mai chuan. Minister ni lai a ni bawk se tiraw? Nia, aw uai thin nei ve a, dik tak chuan ruling hian maw hei hi hei MZP kan nih lai te kha kan han inthlang ve thin a, eh. A inkhin a inkhing contesting kha a ni ve a, kha vang khanin President ni lai kan khin chuan a vote hmuh let ka hmu ang kan tih hianin kan lo hneh chang chang tawk lek kha lo nia maw? Ka sawi awmzia chu an ruling weight hi awm ve tlat a nih chu a mak khawp mai. Hemi hi hmuh hmaih aw advantage an nei ve tlat hei hmuh hmaih chi ni lo ka ti nih chu. Kan zawhna min chhan chang a kan lawm. E min zawt duh a ka lawm khawp mai. Hei ka pi hianin kei chu ka chhang dawn lo a tia. Mahse, inzuar pa pawhin a tawng theih tho kan tia. Min dawr phawt lo chu ka chhang dawn lo hrim hrim. Kan haw lamah kan dawr dawn che nia aw ngei ngeiin. Aw che lam keimah. Aw aw hei a dawr pa. Tichuan nang veng ang enu kha ka pi. Chanmari. Chanmari Lunglei East a nia tiraw. Inbial atang thu nge tling a i rin? E ka va han hrethiam chiah lo em aw. A tling rual thup theih bawk si lo a. Pirinpui nge Pu Mahima hi tling ang aw ka ti ni. ZPM nge Congress tih a la ni maw? Aw chutiang vel chu ni. Aw awle e kan lawm lutuk e aw. Awle awle kei pawh le. Chuan hei hetah hian ka pi te an thu a aw in ngaihdan hriat kan duh. Chuan in hmel lam chiah lo pawn lehlam hawi chung pawhin min chhang mai dawn nia. Aw a tu zawkin nge min chhang ang chu in ai in. Aw a duh lo zawk hi kan zawt ang. Aw eng vengah nge in awm kha khawngaih in mami. Chanmari. Chanmari Lunglei East bial a nia. In bial atang thu nge tling a i rin? Sawiru. Pirinpui. Pirinpui ZPM a ring a nang. Kei chu ka hre thiam lo. A hre thiam lo a ni ve thung a. Aw nawta hmet dawn nge la hriat lo a ni hei chu aw. Aw kan lawm lutuk e aw. Hralh tam tawh em ka pi? Nang a chan ve nge? Kan la in hralh tam vak lo hei. Zing dar engzat atang nge i thut tawh hetah hian? Dar nga velah kan. Zing dar nga velah maw? Eng vengah nge in awm kha? Chanmari chu a. Chanmari chu Lunglei East a nia tiraw? Aw. Inbial atang tunge tling a i rin le? E mnf Pu Lawmawma hi. Aw Pu Lawmawma aw bialtu mla na lai maw aw kan lawm a in hralh teuh dawn ni aw hei awle. Hei LDF Cable Network leh Pholeng in tun tum inthlan chungchangah hian mipui ngaihdan kan la tling a kan rin kha min chhan sak zawk theih chuanin eng veng ang a inawm kha khawngaih in. Hei Chanmaria hi. Aw Chanmaria ania Lunglei East ania. Eng party candidate nge tlinga i rin in bial ah hian? ZPM. ZPM chu i rinpui aw. A i inhralh teuh dawn ni aw kan zawhna min chhan sak a kan lawm aw. Aw. Zawh hlau em hei keimah hi min lo Aw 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 intlar aiawhin nangmah aw in inhralh thei em hei? Kan inhralh tan ve mek aw. Eng veng ang a inawm kha? Zobawk. Zobawk a nih chuan Lunglei East tho a ni ta. Inbial atang thu nge tlinga i rin le? Umm Pirinpui ka ring khawp mai. Pirinpui ZPM maw? Ae in hralh teuh dawn nia. Awle. Midang chu kan zawt lo mai ang. Zawt hlau em mai zawt ve lo mai rawh. Hetah hian serthlum len a awm a. Ka pi kan lo ti buai lawk dawn che. E hei i serthlum chu a va mawi ve khawi lam serthlum nge? Theiriat. Theiriat. Chuan Theiriat em niin awm? Aw. Theiriat chu Lunglei South a nia. Inbial atangin eng party candidate nge tlinga i rin kan va hre duh ve? Oi, ka van I rin hre dan lo. kha ni mai. Pi Miriam hi boruak a nei riau lo maw? Aw, Congress candidate tlingin i ring deuh a ni maw? Aw, kan lawm lutuk a, inhral teuh rawh aw. Awle, awle. E, nukhungpui hei kan hmu nawlh mai. Aw. In hralh thei em ka pi? Hralh thei lo. Hralh thei lo. Kin chu. Nangmahni siam nge hei? Aw keimahni siam. Eng veng ah ngainawm kha? Electric veng ah. Electric veng Lunglei East tho a ni ta tiraw? Hei mipui ngaihdan kan han la khawm a, inbial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? Ka hre lo le, ZPM hi an vung deuh tlat in ka hria. Aw, ZPM pi Rinpui a rinawm deuh a ni maw tia van tlang tih tih vel hria. Aw, kan lawm lutuk e aw. Aw le, kei pawh le. Chhang ve dawn em? Mipui ngaihdan inthlan chungchangah kan la. Aw, hawi chhang ila tiraw? Aw. I eng veng ah ngei nawm kha khawngaih in ka pu. Electric veng ah. Electric veng Lunglei East tho a nia tiraw. Ni leh inbial atang hian eng party kan ti daih nge ti ngai rin. E thlir thiam a har a amaherawh chu ka rin danah chuan ZPM hi an tlin ka ring a. Amaherawh chu an tling lo a nih pawhin mla ngah ber chu an nih ka ring. Aw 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 Mizoram pum angin aw Lunglei East ah Pirinpui ZPM candidate i ring ber a, Mizoram pumah pawh seat an lak tam ber i ring. Aw kan lawm e aw kan zawhna min chhan sak a. Aw. Kal leh hlek ang. Chhang ve dawn em? I bazar em ni hei ka pu? Aw. Hei mipui ngaihdan kan la tun tum inthlan chungchangah thil harsa ro te inzawh kan duh a. A hmasa in inveng min hrilh theng em? Ramthar. Ramthar chu Lunglei East. Aw. Aw. Ani leh Ramthar atang hian eng part inbial atang Lunglei East atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? E tun dinhmunah chuan hei hmeichhe candidate Pi Lalrinpui hi tling ka ring. ZPM candidate aw. A boruak a lian deuh em ni? Aaa Lunglei angah te chuan party dang tan hian chance awm vak tur a ka ngai tawh lo. Aw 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 kan zawhna min chhan sak a kan lawm lutuk e aw. Lawk ka pi kan lo ti buai ve lawk dawn che hei. Khawi khawi zawhna chhan ringawt a ni mai. A leh a rawn hawi rawh le. Aw ka pu hi kan ti zawk mai dawn mai tiraw? Min lo chhan sak la khawngaihin. Hei mipui ngaihdan tun inthlan chungchang hian kan la a maw? Eng vengah ngainawm kha khawngaihin? Chanmari. Chanmari Lunglei East a nia. In bial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? Congress leh mnf hi a ka tih ZPM leh mnf hi a insual anga van nei zawk zawk hi an tlin ka ring. I rinpui emaw Pu Lawmawma emaw? Aw a insual anga a van nei zawk an tling ang. A tawngtai tam zawk an tling ang. Aw a tawngtai tam zawk an tlin a ring a ni. Aw kan lawm lutuk e aw. Lo ka pi hi kan pan lawk ang kan ti buai lawk ang che. Hei tun thu min thlan chungchangah hian mipui ngaihdan kan la a. I eng feng ang ngainawm kha? Pukpui ah ka awm. Pukpui chu Lunglei North a ni ta. Inbial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? ZPM hi ka ring deuh. ZPM chu Pu Malsawm Tluanga MST a nia. Aw. A kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Aw le, ka lawm. Chuan midang ka pi hian min chhan sak ve sela tiraw khawngaihin. ZPM. ZPM Lunglei North tho em ni? Ramthar ah kan awm a. Ramthar Lunglei East a nia, Lunglei East ah Pi Rinpui. Pi Rinpui. Aw, aw le kan lawm e aw. Dawn aw. Aw le. Kan dawn kum ah lu an zawt ngai. Kan lo ti buai lawk thei che em thianpa? Hei mipui ngaihdan kan la a, tun tum inthlan chungchangah hian heti lai hian ding dun ila tiraw? Aw, hei hi bazar em ni? Aw, bazar lawk hei. Aw, eng vengah nge in awm kha? College vengah kan awm a. College veng Lunglei West a ni ta. Lunglei West atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? Hriat thiam a har riau in ka hria. A rorel lai party hian tling thei mai ngem maw tih te chu keima rilruah chuan aw. Atangin Pu Sangtea i ring deuh tihna. Aw kan lawm lutuk e aw. Awle. Lo hetah hian kan lut phei ange. Lawk ka pi hi kan ti buai lawk teh ang. Hei mipui ngaihdan kan la tun tum inthlan kan hmachhawn tur chungchangah hian i ngaihdan kan hre duh tlat. A hmasa in inveng min hrilh thei angem? Zotlang. Zotlang Lunglei North a ni ta. Inbial atang hian eng party kan ti te in nge tling a i rin le? Mnf an tlin ka rin. Mnf bial tu mla ni lai Doctor Vanlal Tanpui a maw? Aw kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Chuan ka pi te hian min chhan sak ve sela a thlang lamah aw in pahnih a aiawh in tu zawk nge chhang ang aw. ZPM hian tlin ka ring. ZPM khawi bial ngei nih kha? Hnahthial kei ni chu. Hnahthial chu South Tuipui a ni ta a, Zezia i ring deuh tih nen maw Zezia lal pek chu a kan lawm e aw. Hei mipui ngaihdan kan la tun tum inthlan chungchang hian i ngaihdan min sawi sak lawk theih chuan khawi vengah ngei nawm phah khawngaihin chuan engbial nge kha mual cheng Lunglei Lunglei lawk kha e van hne ni chuan Lunglei West a ni ta inbial atang eng party kan ti daih nge tlingai rin le MNF MNF Pu Sangtea aw e inhralh teuh dawn nia aw Awle A thlang lamah hian kan chhuk dawn anga marawh chu hei kan chep riau a a piah lam hi thawl deuh anga kan ang hmiang. He samtawk lampang zuartu te hi an ngaihdan kan la ve thung ang. Khawi ka pi ka rawn phei ang e thiam ngai lo. Eng vengah nge in awm kha khawngaihin? Vanhne. Vanhne Lunglei West ania. Inbial atangin eng party kan didei nge tlingai rin le? Ui ka hrethiam lo fe a. E hei kaikuang te sangha cheng kawl tih vel nei ni maw ka pi kan rawn ti buai lawk dawn che aw khawngaihin. Eng vengah nge in awm kha khawngaihin? Vanhne ah. Vanhne Lunglei West ania. Inbial atangin eng party kan didei nge tlingai rin le? E ka hre lo. Hre lo. Hei i thian ten tawngkam a thiam zu pan rawh an tia kan rawn pan vang vang che a. An ti mai mai ni chu. Ala kan lawm e aw. Tumbu kha in zah nge? Maw? Tumbu hi zah maw? Sawmhnih a tin a. Engzah nge hmarcha ta? A piah lampang saw zawh tur an awm tlat heti lamah hian aw min lo hui a kan pan ang. Heti lam hi thawl nuam deuh a nih hi ni e ka pu hi kan han zawt ve lawk ang e. Chuan ka pu eng vengah nge in awm kha? Farm vengah. Farm veng chu Lunglei Aw. East. East. Aw. Aw. Inbialah eng party kan ti daih nge tingai rin le? Joseph Lalhlimpui hi a tlin ka ring. Congress. Aw. A hnathawh hi a tha em a. Aw. Bial chhungah hianin ani tluk hi chuan awm ka ring lo. Aw. Aw. Tin Congress kan vote na chhan tura ka hriat chu kan hnam kan sakhua zalena min siam theitu kan ram him nan midang pawn vote ve ngei se ka ti. Aw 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 ka lawm e. E kan lawm e aw. Chuan ka pu min chhan sak ve thei ang em khawngaihin? E thei e. Eng vengah nge in awm kha? Sethlun a. Sethlun chu Lunglei South a ni ta. Inbial atang eng party kan ti te in nge tlingai rin le? E tunlai a ZPM lo te chu tunge thlang duh tawh ang? E mipui an thu hmun fo lo tih khan hei inhnaih te in an thu dun a, an ngaihdan chu inang chuang lo a ni. Tun ang laia mnf Congress lo la tih te chu a ram hlui zia em mai a. E aw le kan lawm lutuk e aw. Chuan ka pi te hian an ngaihdan min han sawi sak ve sila khawngaihin min han sawi sak ta che ka eng vengah nge in awm kha? East ah Lunglei East. Lunglei East ania eng party kan ti daih nge tingai rin le? Ui ka van hrethiam lo. ZPM hi an tlin mai chu ka ring deuh. An thawm a lian deuh tihna em ni? Aw aw. Than in ti deuh. Aw aw kan lawm e aw. Inhralh thei em kha ka pi? Aw hralh ve thei. Hralh ve thei. Eng vengah ngaihnawm kha khawngaihin? Rahsi vengah. Rahsi veng Lunglei West a ni ta. Eng party candidate nge tling ai rin le? Lunglei Eh West ka va atangin. hre mai lo ve aw. Vote bu kha inzat thei si lo a an tlin vek dawn bawk si ZPM hi an tlin ka ring Rahsi veng lamah chuan. ZPM puma puma hlimai ring deuh a ni maw? Tihian dik tiraw? Aw awle. Awle. Kan lawm e aw. Ka pu hian min chhan sak ve thei ang em? Aw ka pi hi kan zawt ve thung ang hei. E lawmawm thin hle mai zawhna min chhan sak tu fel tak tak an awm thin a. Chuan ka pi eng veng ang in awm kha? Chanmari. Chanmari Lunglei East a nia. Eng party candidate nge in bial tang tling ei rin le? Congress. Congress. Aw Mahima. Mahima. Pu Joseph Lalhimpuia a tling ring ang maw? Aw ring. Aw kan lawm e aw. Aw keipawh le. Pui deuh hlek a, a thlang lamah hian kan chhuk a, kawngpui dungah hian chhuk ang hmiang. Comment lem lo mai han tawng reng pawh a lo awm ho dan a boring ang a te ka ti zawk a a boring theng a te ka ti a lo awm ho. Kan lo ti buai lawk teng che ka pi tun thu min thlan chung changah hian vantlang ngaihdan kan la a maw i ngaihdan kan hre duh a. Eng vengah nge in awm phah khawngaih in? Bazar vengah. Bazar veng Lunglei West. In bial atangin eng party kan ti deuh in nge tlingai rin le? A, hriat thiam har khawp mai tun tum chu a. Aw, rin deuh i nei em? Tunge a buk rit deuh tur a i rin? A, ka hrethiam lo. A, hriatthiam a har ve bawk a ni tiraw an that tlan chuan kan lawm e aw. Chuan ka pi hi min chhan sak ve thei dawn em? E, chhan sak ve thei e. Eng bial ang nge in awm kha? Lunglei West bial ah. Lunglei West tho aw. Eng party candidate nge in beisei deuh? Tun tumah hianin kei chu mnf party candidate hi a tlin ka ring. Pu Sangtea maw? Aw Pu Sangtea. Aw Pu Sangtea. Aw na thawk tha reuh a maw? Aw. Chuan amah hi mi tha ni hrim hrim bawk a. Aw ni e tiraw mi pawi sawi lo chi. Aw midang pawh an tha lo ve ka ti chuang lo mahse ka ring deuh ber a ni. Aw kan zawhna min chhan chak a kan lawm e aw. Aw le kei pawh le. A bakah kan kal chhunzawm zel ang. Thil rep hlir i nei lo. Aw hei an thu rep. Zawhna in zawh vek thei a ni lo a tin a chep deuh bawk a. Kan kal thuak thuak dawn a ni. Aw thiannu hi thil zawt ve lawk ang a in a inhral pah theih tho a hei mipui ngaihdan kan la ka pi tun tum inthlan chungchangah hianin aw eng vengah nge i awm kha khawngaih in. Venglai Lunglei West a nia. In bial atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? ZPM a nia. ZPM. In veng pa i ring deuh a ni maw? Aw Kumar ni ma. Aw. E in hralh teuh dawn nia. Kan lawm lutuk e. Hei ka pi kan zawhna min chhan sak ve thei ang em tun tum inthlan chungchangah mipui ngaihdan kan la a. Eng vengah nge in awm kha? Zobawk ah. Zobawk chu Lunglei East a ni ta. Eng party candidate nge tling a i rin le inbial tangin? Ka hre chiah lo mahse tun boruak ah hi chuan pi Rinpui hi tling thei mai awm ang. ZPM candidate i ring deuh aw. Kan zawhna min chhan sak a kan lawm lutuk e aw. Awle awle. I bazar te maw ka pu chu kha. Aw bazar a ni. I ngaihdan te khawngaihin min lo hrilh ve thei ang em hei public opinion poll kan la a maw? Kei bul TV leh YouTube a tih chhuah atan. A khai keini chu hei ngaihdan neih thiam a har. Aw eng bial nge kah? Hei Lunglei South. Lunglei South aw. Chuan tunge han rinawm deuh i hmuh danin? Ka hrethiam lo riau mai. Social media lamah chuan ZPM hi an thawm hi na khawp mai a, ka hrethiam bik lo hei. A tak ram nen a inang lo ve thei tho bawk a tiraw? Mnf te Congress te hi chu khaw tinah hian Hei ruhrel nghet deuh hi an nei ve a. Hei social media ang ngawt hi ni lo ngem tih pawh keini chu tian hna nei leh hei election duty tur te kan nia awn lampang kha neih theih loh hrim hrim ta. Ka hrethiam lo le, a hun a thlen phawt loh chuan ngaihdan hi chu ngaihdan ni mai a. In zalen lo deuh hlek ve thei tho bawk a tiraw? Aw, zalen chiah lo keini chu. Aw, aw, aw. A i ngaihdan min hrilh hrim hrim a kan lawm e aw. Lawm lutuk e. Aw. Kan lo thubuai lawk theng cheng em ka pu? Hei mipui ngaihdan te kan la a tun tum inthlan chungchang ah. Aw. E eng vengah nge in awm kha? Chanmari a. Chanmari Lunglei East a ni ta. In bial atang hian tunge tlinga i rin le? E an inang tlang ang reng khawp mai a tun kan hriat dan chuan. Amaherawh chu a ding lai nge nge hi chu ding turah chuan kan han beisei. Aw mnf candidate pu lawm a to chhawng. Aw awle kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Kei pah le. Awle. Mami hi min chhan sak ve thei ang em khawngaihin. Eng vengah ngei nawm kha? Pukpuia. Pukpuia Lunglei nawt a ni ta tiraw? Aw. Aw. Inbial atang eng candidate nge tlinga i rin leh eng party candidate nge? Ka van hrethiam mai lo i tun dinhmun angah chuan maw ZPM hi. ZPM Pu MST a? Aw. Aw. Ka ring deuh mai. Aw aw min chhan chak a kan lawm e aw. E in hralh teuh dawn nia kha. Heng ka pi hi min chhan sak ve la khawngaihin ka rawn lut ang aw. Chuan eng vengah nge i awm kha? Farm vengah. Farm veng Lunglei East a ni ta. Aw. In bial atangin eng party candidate nge tling a i rin le? ZPM. ZPM. Pirinpui a tling i ring a ni maw? Aw kan lawm e aw. Kan ZPM hrim hrim a. Aw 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 an ZPM hrim hrim a ni. Aw le. A lawmawm lutuk e. Hei zawhna hrang hrang kan inzawt thut thut thin a, tha tak takin min chhan sak a, a mi nawlpui pawh kan puitling sawt viau mai. Aw lehlam hawi tak te hi kan zawt dawn mawni aw. Kan chhuk leh deuh lawk ang a. A thlang lampang khuan chhuk phawt ila tiraw. Hei pangpar kan hung dul mai a khawi lama tanga in lak nge hei hi. Hei hi Bangalore atanga lo kal a nia. Hei a va hla ve hei hi a fresh a ni em ni? Aw fresh vek a ni e. Bangalore tho. Aw chuan Aizawl ah thleng a Aizawl atangin mi rawn thawn ve leh ta maw? A hmuhnawm tham a nih hi a tiraw. Nia. Aw chuan hei mipui ngaihdan kan la lawk a bazar ah vantlang veng hrang hrang punkhawmna ni vang khan a dik duh deuh anga kan tia. Eng vengah ngei nawm hau kawngaihin? Serkawn-ah. Serkawn chu Lunglei North a ni ta. Aw, aw, ni e. E, a nih leh inbial atang eng party kan ti te in nge tling a i rin le? Inbial atang hian tia lan dan hi chuanin ZPM hi an tha riau hian ka hria maw? Kan lo ngaihtuah ve kan va tel ve chuang lo ta. Mahse a lan danah hi chuan a ni deuh awm ang e aw tih hi kan Hmuh ve dan chu ni e. In veng pa Pu MST Kan veng pa aw MST a ding a Erica Congress a ding. Pahnih ding a ti rawh. E in hralh teuh dawn nia hei. I pangpar a mawi hlawm khawp mai. Awle. Awle. Vote la nei rual lo te hi kan zawh dawn mawni le kum tling lo han zawh chu a nuam lo deuh hlek a chuan mami hi zawhna kan lo zawt ve lawk ang che ka rawn lut dawn aw eng vengah in awm kha khawngaihin electric veng electric veng lunglei is ania aw in phona rei tawh em Aw rei ve tawh reng. Aw. De ani leh inbial tang hian eng party kan ti daih nge tlingai rin le? Ui ka hrethiam chiah lo. Ka hre chiah lo le. Mui inzat vek thei si lo a. Aw thei si lo. Tunge han sang ber a i rin le? Congress ani mai thei. Congress. Pu Joseph Lalhimpuia i ring deuh a. Aw. Aw aw kan lawm e aw. Awle. A chawhmeh zawrhna chhung tak khi chu an tawt deuh hlek a. Ka pu an lo ti buai lawk thei ang che ngem? Aw thei e. Hei mipui vantlang ngaihdan kan la tun tum inthlan chungchangah hian i ngaihdan khawngaih min hrilh theih chuan kan han ti buai lawk duh che a. Eng vengah nge in awm kha? Farm vengah. Farm veng Lunglei East a nia. Eng party candidate nge tlingai rin inbial atang hian? Ka van hrethiam lo. Ka hrethiam lo reng reng. Aw ale ale kan lawm e aw. Hetah hian kan veng nu pi chhuan hi a awm a, a ngaihdan kan hre duh lawk a hei kan zawt dawn a ni. Aw hei tukin a i feh chhuak mai ang pi chhuan. I feh chhuak mai ang tukin a dar engzat vel Feh chhuak hma e, dar nga ka chhuak. Zing dar nga va hma ve. I fate an thut pui lo che ni maw tukin chu? Thut pui lo. Hei kan in hre sa ta Lunglei West ah kan awm a, inbial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? E ZMP le. ZPM. ZPM. Oh, hriat pawlh a awl a, a awm lo hran lo a ni. Ni ngawt mai ka hriat pawlh zel a. In hral teuh dawn ni aw. ZPM a tling ang. ZPM an tlin a ring a ni ka pi hian. Chuan ka pu hian ve thei ang em? E tha sak ve. Vengah ngei awm kha Chanmari. Chanmari Lunglei East a nia. Inbial atang hian tunge tling ei rin le? Eng candidate nge? Rinpui hi a tlin ka ring. ZPM candidate tling i ring a maw? Aw awle kan lawm e aw. He ka pu hi kan ti buai ve thung dawn che mi? Hei mipui vantlang ngaihdan te kan han la kual a. Chungchangah hian. Khai engmah pawh ka va hre ve lo ve kei chu. Eng bial ang nge in awm kha? West ah. West a ni ta. Eng party candidate hi nge tlinga i rin hrim hrim le? Hei an tam ang reng sia aw. Paruk lai an nia tiraw? Ni e. A kar lakah hian ruling hi chuan an kai leh thei mai ang a, hei an thiam riau mai a. Aw mnf i ring deuh thin a. Ni e, an kai leh thei mai ang a. Aw kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Ale. Aw heti lamah hian kan lut phei dawn mawni aw kan ti deuh a ka rawn lut phei ang aw khawngaihin. Aw ka rawh ka pi. Aw eng vengah nge in awm kha? Electric veng ah. Electric veng Lunglei East a ni ta. Aw Lunglei East. Inbial atangin eng party candidate hi nge tling ei rin le? E ZPM hi tlin kan ring tawp. ZPM pi rinpui maw? Aw awle kan lawm e. Chuan ka pu hian min chhan sak ve sela tiraw? Min chhan sak thei ang em? Aw boruak thlir hi chuan hei ke pawh hei Lunglei East tho ka ni ta. Pi rinpui tho hi ka ring in ka beisei deuh. Aw a boruak a tha deuh a ni maw? Umm tun dinhmunah chuan. Aw kan lawm e aw. E kha in inhralh teuh dawn nia kan rawn ti buai lawk cheu a. Heti lam pheikhawk zuar tute hi kan ti buai ve thung dawn emaw ni kan tia a. Theih le. Aw khawngaihin eng vengah nge in awm kha? Electric vengah. Electric veng Lunglei East tho a ni ta. Inbial atangin eng party candidate nge tlingai rin le? Umm ka hrethiam lo le. ZPM hi chuan vung viau phawt mai a. An boruak chu lian deuh a ni maw? Aw. Awle awle kan lawm e aw. Awle. E kha i kawng kham deuh daw mi kan zawhna min lo chhan sak vel a tun tum inthlan chungchangah hianin inbial atang eng party chuan didei nge tlinga i rin tih kan han hre duh a. E ZN ZPM hi ka ring mai kei chu aw. Lunglei East em ni kha? Aw Lunglei East. Aw Pirinpui a ring a ni. Pirinpui. Aw. E Muantei chhang ve dawn em? Chhang lo a. Min lo hau, min lo hau palh a. Tihbuai lawk che kan va duh ve ka pu. Hei tun tum inthlan chungchang hian mipui vantlang ngaihdan kan han la deuh a maw? I chu chu eng bialah nge in awm? Hei Lunglei East ah awm a. Aw aw. Chuan in bial atang hian eng party candidate nge tlinga i ring le? E a boruak an han thlir ah hi chuanin keimahni ah hi chuanin Pirinpui hi tling turah kan dah a ni. Aw ZPM candidate maw? Aw. Kan zawhna min chhan chak a kan lawm e aw. Awle awle. Rawn tih buai lawk che kan va duh ve hei ka pi. Aw tu nge a tu ber hian nge min chhan sak ang a nei tu nu nge. Hei amah pawh hi zawt ula duh le. Aw aw ni e. Hei ka pu hi han zawt hmasa ila eng veng ang a inawm phah. Lunglei West College vengah. Aw College veng. Chuan inbial atang hian eng party candidate nge tling ai rin le? Eh, hriat thiam a har khawp mai a keini bial hi. Nia, rin thiam a har tun din hmunah chuan eng nge ZPM te hi an beisei awm deuh ang em aw te chu kan ti a. Aw, Puti Lalhlimpuia i ring deuh a. Aw, awle, kan lawm e. Aw, a chhan te i sawi duh em? Nia. A chhanah chuanin ha mahni lawkah kan inthlang a, Lunglei chu LMC kan han inthlang a, khangah khanin khatiang boruak te kha ni vangin LMC nen chuan inang diak diak lo mahsela eh khami khan a hrilhna chin te pawh la awm turah kan ngai. A vote trend chu la ngai deuh tur a i ngai. Ni deuh hlek a ni aw. Aw ni e, kan lawm e aw. Awle. Hei Pu Thanga a nia. Eng vengah nge in awm kha? Venglai. Venglai, Lunglei West tho a ni ta. Inbial atang hian eng party candidate nge han ding changa i rin le? ZPM hi a chak ang ka ring. Aw, in veng pa Puma hlim ai ring deuh. Aw. A han rin chhan te i nei em? Aih, a awm lo. Te a boruak han thlir hrim hrim in ting turah i ring. Aw, ting, ting turah ka ring tawp. Aw, aw, kan lawm lutuk e. Aw. A chhang hle tlat hei. Aw heti lai dawr chhungah hian kan han lut ang e. Aw. Kan va intuam nasa ve hei. Nia, tuam nasa deuh. Aw. Hei zawhna lo zawh chawk lawk aw zawhna lo zawh lawk cheu kan duh a tun tum inthlan chungchangah hian mipui ngaihdan kan la a. Ih eng vengah nge in awm khah? Zobawk ah. Zobawk, Lunglei East a ni ta. Aw, Lunglei East. Lunglei East atang hianin eng party candidate nge tlinga i rin le? Ka hre chiah lo a, ZPM hian tlin ka ring deuh a. A boruak han thlirin i tihna a ni ber ang em? Aw, ni deuh ber mai. Aw, aw. Chuan Pirinpuii. Aw, Pirinpuii. Aw, chuan ka pi hian eng nge rin ve thung le? ZPM tho. ZPM tho, Pirinpui tho. Aw. Aw, aw. Pirinpui an ring ve ve a ni. Kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Thak thing a ni maw ka pi hei i? Engzat man nge? A thak thang chu a. Kan ei thin ange. A test na kan ei kan ei. Chuan hei mipui ngaihdan te kan la kan zawhna min chhan sak vel a kan duh a. Aw. Hei aw. Kha kha kha. Eng veng hmarcha nge hei a va that hmel ve. Zobawk. Chuan Zobawk em niin awm. Chuan inbial lam atang eng party candidate nge tling a i rin le? A ka hrethiam lo an inhneh riau in ka ring. Mahse vote kha inzat vek thei bik si lo a. Thei bik lo ve. Chutah chuan tunge han sang deuh tura i rin? Mai hi ka ring deuh. Congress candidate Pu Joseph Lalhimpuia i ring deuh aw. E kha i hmarcha kha mawi riau i hralh teuh dawn nia. Nia aw le. Aw kan lawm e aw. Aw le. Chuan ka pi te hi min han chhan sak ve ula khawngaih in tiru. Eng vengah nge in awm? Pukpuia. Pukpui Lunglei North a nia. Eng party candidate nge tlinga in rin le Lunglei North atang? Kan vengah chuan ZPM kan ring. ZPM in ring maw? Aw aw Pu MST a. Aw aw. Chuan ka pi hian min chhan sak ve dawn em? Pi hau ruang lam pang ani. Aw hau ruang Lunglei West lam ani thung ta tiraw. Oi ka hrethiam lo e ti chu a. Tia mi ti ti vel atangin enge. Ka ngaihtuah si lo va maw. Aw ngaihtuah si lo. Ka ngaihtuah ngai si lo. Aw le a kan lawm hrim hrim e aw. Aw. Aw dawr chhungah hian kan han lut leh rawi ang e. Hei mipui vantlang ngaihdan kan la inthlan chungchang hian min chhan sak ve dawn lawm ni. Tiro. Eng veng ah in awm kha? Chanmari. Chanmari Lunglei East a nia aw. In bial atang hian eng party candidate nge tingaih rin le? Pu Joseph a hi tling thei Pu Mahima in veng pa Indian National Congress candidate aw le kan lawm e aw min chhan sak a aw hei pi hmangaih i Lunglei Bazar veng nu kan hmu nawlh mai a hei ka pi in bial atang hian eng party candidate nge tlingaih rin le? Ui ka van hrethiam lo. A boruak nei lian deuh te a hriat theih em rin? ZPM leh mnf hi a lian deuh hi chuan ka hria maw? Mahse engin ih an pahnih ah khan a tu zawk nge ka ka hrethiam lo ka ka va luh chilh ve lo vangin maw? Kan zawhna min chhan sak a kan lawm e aw. Keipawh ka lawm e. Dawr chhungah hian kan han lut leh pawp ang kan rawn tibuai lawk dawn cheu ka pi khawngaihin hei tun tum inthlan chungchangah hian mipui vantlang ngaihdan hriat kan duh avangin ngaihdan kan han la khawm a chuan a hmasain khawi vengah nge in awm kha I Zobawk khua kan nia Lunglei East ah han vote kan nei aw Lunglei East ania Lunglei East atangin eng party candidate nge ti ngairin le Ka hrethiam lo mnf leh zpm hian inkhin tawk viau ka ring a. Ka hrethiam lo. Pu Mahlima pawh i hmu chhe hran lo ang. Aw, Pi Rinpui leh Pu Lawmawma to chhawng an in mal beih deuh i ring a ni maw? Ka ring deuh, aw, aw. E, in inhralh teuh dawn nia, aw. Awle. Aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei ang chu ngem hei mipui vantlang ngaihdan kan la khawm a tun tum in thlen chung chuan. Aw, ka pu zawk hian maw? Aw, pa dik a maw? Aw. Eng veng nge kha ka pu? Eng eng veng nge ni kha? Chanmari. Chanmari Lunglei East a ni ta. In bial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? Eh, ka hrethiam ve lo kei chu ram lam awm riak reng huan nei hi ka nia. Mahse u tih vel a han en hi chun ZPM hi chu hmuh tur an tam a chu chu ka hriat dan ang nge an tling ang tling lo ang ka tihna lam ni loin an che vel hi hmuh tur an tam a. An thawm chu a na deuh a ni maw? A ni maithei. Chu chu ni mai. Aw le kan lawm lutuk e aw. Le. Kan zawhna min chhan sak vel a ka pi. In pahnih atang hian tu emaw zawk zawk in chhan ngai. Aw. Aw ka pi hi aw. Hei eng sangha nge heng ho hi? Hei hi khawchhak lam lui sangha an tia maw? A pian a dang deuh a ni maw? Aw pian dang deuh. Eng vengah nge in awm phah? Electric veng. Electric veng Lunglei East a nia. In bial atang hian eng party candidate nge tlingai rin le? Aa hriat thiam a har an tha deuh fur hlawm a maw? Pirinpui Pu Mahima Pu Lawmawma ten langsar zual ta. Aw a tling tur ber pawh ka hre chiah lo an ang tlang hlawm riau in ka hria. Ngaihven lam zawng a nih loh phei chuan kan lawm lutuk e aw. Kei pawh le. Chuan kan tlangval hian min chhan sak ve thei ang em? Hei mipui vantlang ngaihdan kan la a, tun tum inthlan chungchangah aw min han chhan sak ve lawk la tiraw? Kei chu ZPM a ni mai. Aw eng bial nge kha? Lunglei South. Lunglei South a ni ta a, Pu Papuia a tih ni ring a ni maw? Aw. Aw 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 kan lawm e aw. Aw i pawh le. Thaw leh ni a Chhang ve dawn e. Aw ka hre lo. Aw lo chhang ve lawk rawh hei. Aw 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 le aw le. Hei. Chhan ngaihna pawh ka hre lo. Lunglei West ah in awm ta. Tu hi nge tlingai rin hei candidate tha tak tak an awm a Lunglei West atang hian. Ka hre lo. Kan pa hi chuak reng a engmah ka ngaihtuah ve ka hre ve lo reng. Aw le aw le kan lawm e aw. Ka hrethiam ve lo. Lo tih buai lawk cheu kan va duh ve. Tun tum inthlan chungchang hian mipui vantlang ngaihdan kan la a maw? Tunge in aiawh deuha min chhan sak thei nawm ang em? A nangmah ni mai la. Aw. I eng bial ang inawm kha? Helai hi ni mai a. Electric veng chu Lunglei East a ni. Ni maw? East a nia, Chanmari zawk ah. Aw, Chanmari zawk ah nang nei chu inawm a. Aw. Chuan eng party candidate nge tlingai rin leh East atang hian? A ka hrethiam lo a mahse mipui ngaih vel ka ngaihdan mai mai chuan ZPM hi a ni dawn em aw ka ti deuh a maw. Aw Pirinpui maw? Aw Pirinpui kha. An thawm an a deuh a ni maw? Niin ka hria. Aw awle. In inhralh teuh dawn ni aw. Awle. A hei mami hi kan tibuai lawk teh ang hei vantlang ngaihdan khan la opinion pawh la aw a hreh viau mah la i ngaihdan kan hre duh a aw eng bial ang a inawm kha. I College Veng bazar bial ah. College Veng Lunglei West a ni ta tiraw aw. Eng party candidate nge tingai rin in bial tangin? Ka van hre mai lo, ka ngaihsak zawng a ni bawk lo a. Ngaihsak zawng a nih loh chuan hriat mai a har thin a tiraw, a kan lawm e aw. In bazar a ni maw kha? Lo tih buai lawk cheu kan va duh ve inthian dun khan. Hei tun tum inthlan chungchangah hianin mipui vantlang ngaihdan kan la khawm a maw? Eng veng ang inawm kha? Electric veng Lunglei East a nia. Inbial atang hian eng party candidate nge ti ngai rin le? Keimah chuan Congress. Congress i ring a. Chuan thianpa hi electric veng tho ni em? Aw. Nang eng nge i rin ve thung le? ZPM. ZPM a ring ve thung a ni. Aw. E kan lawm lutuk e. Aw. Le. Chuan hei ka pi hian second hand a thing laklawh viau nain a ngaihdan hriat kan duh riau mai. Min lo chhan sak ve ta che ka pi khawngaihin. Aw. Eng vengah nge inawm kha? I Rahsi veng. Rahsi veng Lunglei West a ni ta. Rahsi vengah vote i nei em? Ai chutah Zobawkah ka nei. Zobawkah zawk maw? Zobawk chu Lunglei East a ni ta. Eng party candidate nge thing ai rin la Lunglei East atangin? Ka hrethiam chiah rih lo party tin te hi tang theuh bawk sia maw. A thiannu hian min chhan sak ve tho se la ngai lo a ti deuh a ni. Hei a palo va pawh. Aw tah hian patling an tam deuh kan rawn lut rawi dawn hei mipui ngaihdan vantlang ngaihdan kan la a aw aw a indawtin inzawt phei la a pawi ang em? Kan vai a ngaihdan hi kan hre duh a aw chuan eng veng nge in awm kha ka pu Hei Chanmari uar nuaih hian Chanmari a nia Sabzi bazar aw aw chuan eng party candidate nge tling a i rin le? E ngaw rawh kei chu ka rin danah chuan a sawrkhar tur tak hi chu ka la hmu chuang lo mnf hi an la tam ber mai awm maw te ka tia. Aw pu Lawmawma to chhawng aw to chhawng a hi khatiang vel kha ka lo thlir ve mai mai nia kan ral thlir deuh chin a awm a. Aw hei kan in kalh nge kalh lo an zawt kha aw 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 a Ngawr hawt an ti teh. Sei kha inang dawn tho tho. A pu lawm ka pu hi chuan a ring deuh tih a ni maw? Chuan ka pu Lunglei East ah tho em ni nang pawh? Aw Lunglei Lunglei East a ni. Eng party candidate nge rin ve thung le? A tunah hi chuanin ruling ding lai nge nge hi chuan i hma te a lo lak tawhna te kan hriat sak a. I chu chu. Ding lai hi chu tling leh tur chuan ka duh. A tlin leh ngei pawh Pathian zarah ka beisei. Aw aw. Chuan ka pu hian min chhan sak ve thei ang em? Kei chu Lunglei West daih nia. Aw aw. Lunglei West ah chuan hei candidate tha tak tak an awm ta. Pu Mahima te, Pu Mathana, Pu Sangtea. Pu Lamna te, Pu Mosia tih te. An zing atang hian tunge han tling ei rin le? Ka sawi thiam lo, candidate in tam riau mai a. Paruk kan nei a ti lo. Lunglei ngei si. A in pawt dar viau ang a te ka tia. Ta tang chuan tunge han van nei a i rin? Pu Sangtea emaw Malim emaw hi ka ring deuh maw? An ni pahnih pawh hi chhungkhat an nei a in pawt dar viau chu ka ring deuh maw? ZPM emaw mnf emaw. Ka hrethiam lo ta lai takah hian a khawi zawk nge ka hrethiam lo. Chuan ka pi hian min chhan sak ve se la ti rawh ka pi. Eng bial ah nge in awm kha? Lunglei East. Lunglei East aw. Eng party candidate nge tling ai rin le? Pu Lawma hi chu tlin ka la ring ve kei. Aw Pu Lawma bial tu mla ni lai mnf official candidate i ring a ni maw? Aw kan lawm e aw. Tah hian lut ang. Hei Enge Tu nge aniang nangmah amiang? Enge Mipui vantlang ngaihdan kan la public opinion poll. Aw. Ka duh vak hei ni. Aw ka pi hian a duh vak lo a marawh chu hei a tlawm ngai dawn a a lawmawm khawp mai aw. Chuan eng veng ang a inawm kha ka pi khawngaih in. Hei Chanmari ah hian. Chanmari nia Lunglei East a ni ta. Inbial atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? Ui hrethiam lo. A tlin vek theih si lo a. Inveng atangin pahnih ding an ding ta bawk a. Aw. Ui ka hrethiam lo reng. Hrethiam a har deuh nuang ngaihven zawng a nih loh phei chuan. Aw. E in inhralh teuh dawn nia hei. Nia. Aw hei ka bulah hian Pu CS Chawngchhuma kum 2018 inthlana Lunglei West a bjp ticket a ding tawh. Tin Hnahthialah mnf ticket in a lo ding tawh bawk a. Journalist a ni bawk a, kan senior journalist kan hmu fuh nawlh a, a ngaihdan hriat kan duh a, Lunglei veng lai pa. Hei ka pu, inbial atang hian tu dinhmun nge tha deuh a i rin let tun? Inbial i tih chu Lunglei district i tih nan. Lunglei West bik. Aw, Lunglei West ah hi chuan ah ruling party Pu Sangte hi a lehlam lehlam ah a khingpui tur te an in file thuah a, khawng khawbai pawhin tling turah ka ngai. A awlsam tawh lutuk kha kha chu in tiat rial rial a in file thuah chu hlauhawm tak a ni. Ni leh a district angin. A district angah pawh hian chutia chaksa mi pakhat a lo awm chuan belh hlek kha a har ta lo va. Mnf hi hian a vai an la lo a nih pawhin An an la tam ber chuan ka ring. Aw aw. Chu chu ka rin dan a ni. Ni leh a ni Mizoram pum anga i rin dan. Mizoram pum anga hia pawh hian ka han kal ka han kal a zpm hi an thi hi a tleh hem a a mut cherh cherh a ni. Mahse an hruaitute ho hi an ni khua lo em mai a. I Congress emaw mnf emaw chu ni se. An majority ang. Mahse an kal dan hi eng nge ni, an hruaitute ho an hmanhmawh lutuk a, an inremkhawm hma lutuk a, chu chu an tuar a. Hei va hluk thlawk ang hian an hniam zawngin an kalin ka hria. Tin, chutah chuan belh lawk ka nei duh a. Pu Lalduhawma hi mimal tak hian ka thian ve tho a nia, mnf ah te kan lo inthawk ho va. Ih a tha ka ti reng a, amaherawhchu an party in a thil hre chiang lova, portfolio nei lova, Chief Minister portfolio pawimawh nei lova Chief Minister ni tur a nia, a rintlak dawn a ni, a corrupt lovang an tih hi kei chu ka awi lo. India ramah hian Chief Minister pariat portfolio nei lo an lo awm tawh a, chung ho chu Tumah an rei portfolio nei loin an awm ngam lo. Hna thawh theih loh. Hei Madhya Pradesh hi minister fel tak Congress a mi te, tin Congress a mi tho Arunachal Pradesh a mi Gegong Apang a te pawh khan portfolio nei lovin an lo awm tawh. Mahse rei an daih lo, an thei lo. Chu chu ka hmuh dan a nia. Tin, kan ram hrim hrimah hian Assam ram hnuai atanga in dang kan nia, ramri hi kan ngaih pawimawh reng a ngai. Chuvang chuan Assam Police emaw vai kap ngam, vai kap ngam ngei hi kan ramah, kan ramah chuan hruaituah kan la mamawh. Chu chu ka hmuh dan a ni. Pu Lalduama te, Pu Lalsawta hi chuan engtikah mah vai an kap lovang. Chu chu ka hmuh dan a ni. Aw. A nih leh enga tinge i din nawn tak loh? A, mnf ah ka kir leh a, party lian ah ka home ah, ka home party ah ka kir leh a. Inpui ah. Aw, ka campaign ve satliah ta mai mai a, hetah lo kal rawh an tih apiang in ui ang deuh in lo kal rawh an tihna apiang ah ka kal ve mai mai. Aw, aw. E, hei hun remchang min pe a tukin ah kan lawm lutuk. E, ka lawm e, kei pawh ka lawm lutuk. Aw. Eng veng ang in awm kha ka pu? I Aizawl ah chuan kan awm lo maw election turin kan rawn duty a Lunglei ah hian. Aw Lunglei ah hianin. A kan veng West Road ah chuan an inhneh tawk khawp dawnin ka hria in. A rin thusawi a nih dawn chuan a mnf hi ka la ring deuh mah zawk a amaherawhchu a mi zawng zawng kan kan hre lo a chuan mnf chu ka la ring zawk mah a ni keimah chuan a ni e kan zawhna min chhan chak a kan lawm e aw kan lawm e awle lo tih buai lawk cheu kan va duh ve hei. Hello ka pu hi kan backboard hmasa dawn mawni le hei mipui van tlang ngaih dan te kan la a aw. Chuti a mi. Aw. Eng bial ah nge? Kei chu sawtah Aizawl ah nia Aizawl. A pawi chuang hlei nem Aizawl pawh ni la. Eng bial ah nge Aizawl ah? North two ah. North two ah maw? Chuan North two ah Eng party candidate nge han tling a i rin? A chance an nei vekin ka hria. Chance an nei vek a. Chance an nei vekin ka hria. Inbei deuh bik tih te awm in i hria. An tha hlawm lutuk a maw kan candidate te hi. An tha hlawm lutuk a, a tu ber nge ni kan vote dawn pawh kan. Chuan Lunglei hian engtia rawn awm ngei ni? A hnathawkin ka awm. E aw aw. Kan zawhna min chhan sa kan lo. Aw ale. Inthlan chungchangah hian tling tura kan rin mipui vantlang ngaihdan, public opinion poll, kan la a maw? Eng bial ang a inawm kha? South ah. Lunglei South. East ah, East ah. East zawk maw? Lunglei East. Aw. Lunglei East ah. Aw. Chuan Lunglei East atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? Pu Lawmawma tling ang. Pu Lawmawma Tochhawng maw? Aw, bialtu mla ni lai. Thil tha tam tak a ti a, a ti tlat a maw? Hei kan bial chhungah pawh hian thil tam tak mipui tana a hnathawh hi a ropui lutuk a maw? A tling leh ngei kan beisei, kan duh bawk. Aw awle, kan zawhna min chhan sa kan lawm e aw. Awle awle. Chuan thianpa hi zawhna kan lo zawt ve lawk ang che chu aw tiraw public opinion poll kan la in pahnih a aiawh in nangman chhang mai ta che aw hei eng bial ang a inawm kha Ramthar a. Ramthar chu aw Lunglei East. Aw Lunglei East. Chuan Lunglei East atang eng party candidate nge tling a i rin le? Eh ka van hrethiam lo an tha vel vek mai a. Aw. Tute thawm nge han tha deuh a i hriat? Ah ka sawi thiam lo e a. An tha vel vek mai a. Chuan mami pawh hian a ngaihdan min sawi sak law law sela. Kei chu Salem a nia. Salem a nia, Lunglei South a ni ve thung a. Aw, tunge han tling a i rin le? Ka hre lo, Pu Pa chhungah hi ka ring deuh. Pu Pa chhungah mnf? Aw, ka rin dan mai mai ni chu. Aw, aw, kan lawm e aw. Aw, hei thianpa hi kan zawt ve lawk ang. Aw. Eng veng ang ngeihnawm kha? Ramthar vengah. Ramthar Lunglei East. Aw Lunglei East. Aw. Lunglei East atang eng party candidate nge tling a i rin le? I tun dinhmunah chuanin ZPM pi Rinpui a tlin ka ring. ZPM pi Rinpui a tlin i rin a maw? Aw. Tah ani le Mizoram pumpui angin eng party nge seat la tam ber a i rin le? I ka rin danah chuanin ZPM hian lak tam ber chu ka ring a. Mahse an sawrkhar phak chu ka ring chiah chuang lo deuh a. Chuanin in coalition sawrkhar a pen ka ring deuh. Aw aw aw. Kan chuan aw kan zawhna min chhan sa kan lawm lutuk e aw. Pawh lawm e. Awle. A hmasa in inveng min hrilh thei am thianpa. Zohnuai. Zohnuai Lunglei North a ni ta. Lunglei North atangin eng party candidate nge tling a i rin le? Ka lo thlir ve dan a, chuan ZPM hi ni hrim mai, keimah keimah opinion bik ah chuan. Aw aw Pu Malsawmtluanga, kan chu zalen deuh a kan ngaihdan kan sawi theih hun kha ania tiraw? Aw chuan Mami hi eng bial nge? Eng tia A inveng sawi la ka hre. Rahsi veng. Rahsi veng chu Lunglei West a ni ta. Lunglei West atangin eng party candidate nge tling a i rin le? ZMP hi ka ring ve tho. Aw aw. ZLP tih hian ZPM tih nen a intluk reng a ni a. ZPM. Aw hriat pawlh a awl lutuk a. Aw aw. ZPM candidate Pu Ti Lalhlimpuia a tlin a ring a ni. Kan zawhna min chhan sak a lawm thu kan hrilh che u ni aw. Aw. Eh. Khaw thianpa hi a ngaihdan lak ve lawk kan duh a, eng bial ang a inawm kha? Lunglei North. Lunglei North a nia, Lunglei North atanga eng party candidate nge tling a i rin le? A rin dan tur vak hi ka hrethiam lutuk lo a, Pu Tanpuia leh Pu Eric-a leh Pu MS te a an nia, an inhneh tawk vel viau in ka ring a, keimah chuan boruak ka hrethiam lutuk lo mahse ih an inang tlang vel viau tura ka dah tawp ringawt. An pathum kha. A inkhing tawk viau ang. Thei dawn chuang si lo a. Tling thei dawn chuang si lo mahse an tlin na ih eng nge niang tlin leh tlin loh karah kha chu tlem te anih ka ring. An inthlauhna a tam i ring lo ni maw? Ring lo aw. Kan zawhna min chhan chak a kan lawm e aw. Aw ke pawh le. Va khai bawr reng reng ve kha. Aw tunah hian Ramthar AOC bazar ah kan awm ve thung a hei heti laiah hian inrin ni tuk ah bazar ni tuk ah inpho an awm teuh thin a an ngaihdan lak kan tum chhunzawm dawn a ah min chhang emaw chhang lo emaw a theih ang angin kan inzawt dawn a ni. Hei mipui ngaih. La tun inthlan chungchangah hianin lo zawh lawk che kan duh a, eng vengah nge inawm kha? Hei Lunglei khua kan ni lo. Nia eng veng nge ka ti? Thiltlang. Aw Thiltlang chu Lunglei North. Lunglei North aw. Aw bial ni ta. Ni le in bial atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? ZPM hi ka ring deuh. ZPM Pu Malsawmtluanga. Aw aw. Aw awle. An boruak hi a tha deuhin ka hria. Tian inzuar turin in rawn chhuk vang vang nge? E in va hah dawn ve. In inhral teuh dawn ni aw. Awle. Hei mipui ngaihdan kan la a tunge min chhan sak ang che u ka pi. Pi ka chhan tir rawh. Keimah thi. Aw ka pi ang vengah nge in awm kha? Sairep. Sairep kha i Lunglei South tiraw? Lunglei South. Lunglei South atang eng party candidate nge tling a i rin le? I ZMP niang. Aw aw ZPM. Aw ZPM. ZMP ka ti ziak A hriat pawlh a awl lutuk a aw. Ka hriat pawlh tlat alawm. Upa puia tling i ring a ni maw? Chuan ka pi pawh hi a sai rep ve tho mi? Ni lo Theiria. E Theiria te nia Lunglei South tho tiraw? Chuan tunge inrin le? A rin ka nei vak lo marawh se LMC atang kha chuan. Aw. ZPM a rinawm a, mahse boruak hi a inang a dang leh thut thut thin. ZNP nih loh pawhin MNF a ni mai. Kan lawm lutuk e aw. Awle. Chuan mami te hi aw kan zawt lo mai ang ani hi chu vote a la nei lo a ni aw. Ang cheu ka pi khawngaihin vantlang ngaihdan kan la i eng vengah nge in awm kha? Farmveng. Farmveng Lunglei East a ni ta. Aw Lunglei East atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? Eh ka van hrethiam lo sorkarna siam thei hi an awm vak ka ring lo tih chuan maw. In bial bikah tunge han tha berah i rin mi ti tih te vantlang ina eng emaw an sawi atangin. ZPM hi ni deuh berin ka hria. Aw aw. Chuan ka pi hian min chhan sak ve se la. Ei engmah vak ka hre lo kei chu. Eng eng Hetah tho hian Ramthar vek ah. Aw Ramthar Lunglei East ania. Eng party candidate nge tling a i rin le? Aw ka ka hre thiam lo. Mi tih ti leng vang hi ka hre vak lo. Ka hmak chuak ngai lo maw? Aw aw le aw le a pawi lo. Aw. Han sawi em em tur pawh ka hre lo. Aw aw le aw le. Kan lawm lutuk e aw. Le sam tho ka pi. Aw bawkbawn le chawpawlh in sawmriak. Chuan hei tun in thlan chungchang ah mipui ngaihdan vantlang ngaihdan kan la min chhan sak deuh la kan duh a maw. Eng vengah nge in awm kha? Ramthar a. Ramthar chu Lunglei East a ni ta. Eng party candidate nge tling a i rin le in bial. Eh ka hre lo. Chuan ka pi nang. Ka hre lo kei pawh. Aw aw. Aw tunge han chhang hmasa ang. Tun tum inthlan chungchang hian i ngaihdan hriat ve kan duh a, kan kan thut mai anga aw khawngaihin. Engti zawngin. A tling tura i rin kha ni mai, eng bial anga in awm? Eh, eng kan awmna bial pawh ka hre chiang. De eng veng nge? Aw. Aw, Lunglei East a ni ta. Aw. Chuan eng party kan ti daih nge tling a i rin le? ZPM an tlin ka ring. ZPM pi rinpui i ring deuh a ni maw? Aw. Hale. E inhralh teuh dawn nia. Hei eng vengah nge in awm kha? Ramthar. Thar Lunglei East a ni. Atang hian eng nge i rin le? Ka hre lo le ruling lai hi an tling leh mai thei a ni. Aw Pu Lawmawma in veng pa i ring deuh a ni maw? Aw awle. A chhak lamah hian kan chho leng a, min lo chhan sak ve rawh ka pi. Hei opinion poll kan la a, hei ka rawn aw eng vengah nge in awm kha? Thanfiang vengah. Eng maw? Thanfiang veng Ramthar. Ramthar aw Ramthar chu Lunglei East ania aw aw heti lai veng. Chuan in bial atang hian eng party candidate nge ti ngai rin? E ka hrethiam lo inthlan phawt lo chuan maw? Rin rin zawng tute boruak nge tun dinhmunah lian ber a i hriat? E ka hrethiam lo a ni. Ngaihven loh zawng a nih chuan tiraw aw a kan lawm lutuk e aw. Ka hrethiam lo aw. Kan lo ti buai lawk ang che chu ka pi. Hei mipui vantlang ngaihdan kan la tun inthlan chungchangah hianin eng vengah nge inawm phah khawngaihin? Ramthara. Ramthara heti lai. Ania inbial atang hian tunge thing a i rin le? Ui tiang lam pawh hi ka ngaihtuah loh zawng tak a ni ka hre lo tlat. Awle kan lawm lutuk e aw. Aw tunah hian Serkawn bazar kan thleng chho ve leh ta. Tichin Ramtharah khan tlemin mi an ṭil ṭiak deuh tawh a, zawhna an chhang ṭha lutuk lo a chuvang kan la rei ta lo a. Serkawnah hianin a tawp nan kan han ti leh zuai anga an chhang ṭha emaw an chhang ṭha lo emaw kan lo tum tawh a kan ti tlang dawn a ni. Tihian a remrem hi kan zawt phei mawp mawp ang. Amaherawhchu sorkar hnathawk leh eng emaw ṭhenkhat fimkhur thila kan zawhna chhang thei lo te tin camera hmachhawn ngam lo hrim hrim te an awm ṭhin a. Hang te pawh kha thlirtute lamin in lo hrethiam dawn a nia. Kan lo ti buai lawk ang che u. Ka duh lo. Hetah kan lut chho ang. Thianpa kan lo ti buai lawk ang che. Hei an tlang ngaihdan tun inthlan chung hian kan la public opinion poll chu chu i ngaihdan hriat kan duh a. Eng vengah nge in awm kha hmasa i? Zotlang ah. Aw Zotlang Lunglei North aw. Chuan inbial atang hian tunge ti ngai rin le? MST ah hi kan ring deuh chu ni hi hei. ZPM. Aw. Aw aw. Kan zawhna min chhan chhan kan lawm lutuk. Awle, kei pawh ka lawm e. Ka rawh lut ang. Aw. In inhralh thei em? Aw aw. Tiang ka lo thu lawk ang mipui vantlang ngaihdan kan la i eng bial ah nge in awm phah? Aw. Serkawn a mi? Serkawn chu lunglei na aw te nia tunge tling a i rin la in bial tang hian? Ka va hrethiam mai lo ber a. Hriatthiam a. Kan tui ve vak bawk si lo tiang lamah hian maw. Hriatthiam a har deuh a ni maw? Awle kan lawm e. Chuan ka pi hi kan lo ti buai lawk ang che. Aw. Eng vengah nge in awm kha? Hei Serkawnah. Serkawnah a nia. In bial hi Lunglei nawn a ti ta. In candidate zinga chang hian eng party candidate hi nge tling a i rin leh i rin danin zalen deuhin. ZMP hi ka ring deuh a. Aw ZPM candidate MST a. Aw kan lawm lutuk e aw. Chuan kan lo ti buai ve thung ang che u. A ka pi hi kan zawt mai ang aw. I Serkawn tho. Aw Lunglei nawt in ni ta. Inbial atang hian eng party kan ti daih nge tingai rin leh tur tum inthlan ah hian. Hriatthiam a har hle mai. A tute boruak nge lian deuh e i han hriat. A lian fal bik an awm pawh ka hre lo kei chuan. An intluk tlang deuh i ni hria ni maw? Aw kan lawm e aw. Tawng ka pi kan lo ti buai ve ang che. Hei tun inthlan chungchangah mipui vantlang ngaihdan public opinion poll kan la a maw? Heti lai serkawn a awm a ni tiraw? Lunglei North. A zo tlang aw a zo tlang zawk aw. Ni le, inbial atang hian tunge tling a i rin le? Awi ka hrethiam lo e, ZPM hi a ni ka ring deuh. Pu MS tih a maw? Aw. E inhralh teuh dawn nia, kan lawm lutuk e. Kan rawn ti buai dawn che ka pu. Aw le. Inhralh thei em kha? Aw aw. Zotlang tiraw? Aw Zotlang ania ka pu hi. Inbial atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? E ka hre lo le. An tha tlang khawp mai a maw? Aw. Vote in ang vek han hmuh a tlin vek thu kha awm si lo a, tunge boruak han nei lian deuh a i hriat hrim hrim. Hriat thiam a har khawp mai a. Mar chu Mizoram a lal ve ngai lo, lal thi chu an lal a hun tawh lo awm ni kan ti deuh a maw? Aw chuti chu. ZPM hi an that ka beisei ni. Aw Pu MS hi a i beisei deuh. Aw MS a aw. E zawhna min chhan sa kan lawm lutuk e aw. Inhralh theuh dawn nia. Aw. Ka pi kan lo zawt veng che aw khawngaihin aw. Eng vengah ngei nawm kha? Zotlang ah kha ka kan pa lawm. E lunglei nawt a ni. Eng nge rin ve nupa pawh ngaihdan ang lo thei viau a. Keini chu ZPM ka ring tlat. Aw aw Pu MST a maw? Aw a boruak thlirin. Aw. Chuan ka pi zawhna min lo chhan sak ve lawk ta che i thiannu i thiante ho pawh kan zawt tho a aw eng veng ang a inawm kha khawngaih in Kawmzawl pukpui a aw Kawmzawl lunglei nawt aw inbial atang tunge tling a i rin le Ui ka hre lo eng party candidate nge thawm nei lian deuh a lang ZPM Pu MST a thawm a lian deuh a ni maw aw e inhral teuh rawh aw hei chawhmeh nei tha riau mai aw aw chuan ka pu min lo chhan sak ve la hei aw ale ale aw chhang lo chi chuan ka pu kan zawhna min chhan sak ve theng em opinion poll kan la aw eng veng ngei nih kha khawngaihin Zotlang Zotlang lunglei nawt bial maw Lunglei nawt aw inbial atang hian tunge han chi ngei rin le Eh a lan danah hi chuanin Malsawm tluang hi tling mai ang aw MST a ZPM aw M aw nia ZPM hi tlin mai ka ring deuh a a boruak a lian a ni maw aw nia zawhna min chhan sak a kan lawm lutuk e aw Min chhan sak ve la tiraw ka pi. Aw. I eng vengah ngei in awm kha? Zotlang tiraw. Aw. Lunglei nawt in ni ta a. Inbial atang hian eng party candidate nge tling a i rin le? E rin ngaihna pawh ka hre lo hei chu. Aw. An intiat tlang in i hria ni maw? A rin ngaihna leh han rin ngaihna ka la hre lo thin. E e e aw awle. E vote chu kan thlak ngei ngei dawn ni aw. Thlak ang ni e. Aw khua leh tui kan nihna angin. Aw E vote te chu thlak loh phal chi ni hlei nem. E inhrual teuh rawh hei. Ni e. Aw hei kan rawn lut lawk ang. Zawhna min lo chhan sak te chu public opinion poll kan la a tun inthlan chungchangah hian aw lawk in pathum in min chhan sak lo lo rawh u laklawh viau mah ula chuan eng veng ang ei nawm kha ka pi khawngaih in engmaw Serkawn ah hian aw Serkawn ni ta a chuan tunge tling a i rin le e hre ve lo e A kan zawt zo tawh lo. Ka bazar tlai ve ka. Lawk an lo ti buai veng che ka pi. Hei tun inthlan chungchangah hian mipui vantlang ngaihdan kan la a, i ngaihdan kan hre duh. Eng vengah ngei nawm phah? Pukpui. Pukpui lunglei nawt in ni ta tiraw. Inbial atang hian tunge a tlinga i rin? Oi ka hre lo reng reng. Inveng pa Doctor TP mnf a nia, zpm ah Pu MST a ser kawn a nia, Pu Eric a Congress atang ser kawn pa tho a ding a, mnf Congress zpm khan lian deuh a, a pathum atang Tunge a tling a i rin le? ZPM hian tlin ka ring deuh ke chu. MSC a i ring deuh a tiraw? Vote thlak i tum em? Tum e. Kan thlak ngei ngei dawn nia aw. Khua leh tui kan nihna angin aw awle. Inhralh theuh dawn nia. Awle. Kan lawm lutuk e. Aw hei ka bulah hian Pu Duhawma Lunglei Thalai pawla kan hotu pa ber a awm a. Zawhna kan zawt lawk dawn ni hei kan inhmu fuh riau a zing bazar a nia. Ah an hotute tawiawm ni turah kan ngai a. Hei tun tum kan inthlan chungchangah hian a hmasain midangte kan zawng thoin inbial lunglei nawt atang hian tunge tlinga i rin min han hrilh hmasa phawt la. Eh sawi thiam a va har ve i heti lampang hi kan lo ngaihtuah lutuk lo nen amaherawhchu hei tun dinhmunah. A Zoram pum huap ang chuan Congress leh mnf duh loh na kha a lian a nih chu neutral ah maw keini ah pawh a ni tho a chuvang chuanin a mimal lang chuan an tha vek mai a amaherawhchu Zoram pum pui boruak hianin mnf leh Congress chu ni tawh lo se tih lai a nih kha chuan zpm kha haw pawm deuh em maw te ka tia. Chin chu tih lai chuan Pu Eric-a te, Pu TP-a te pawh mi tha tak tak an nia. Amaherawhchu Zoram pumpuia boruak kha a thlir loh theih lo a, kha kha hei heti lai kan bial bik phei hi chu Lungleiah chuanin ih eng a ni educated deuh veng changkang deuh han ti mai teh ang, veng dang huat thu lo ah maw khatiang deuh kha a lo nia. Tin Serkawn leh Zotlang bik phei chu heti lai bial deciding factor turah ka ngai deuh a maw chuvang chuanin kha kha. ZPM kha kan ring do anih chu a mi mal vang ni loin maw aw nia khami kha kal vang lai anih vangin aw nia party wave leh neutral wave ani zawk mang chu maw aw ani leh i rin danin hei thenkhat hianin party mala sorkarna siam an awm lo anga party sorkar intawm ti mai ang a coalition government te piang ang an tia enge i hmuh ve dan chutiang te chu kan nei mai a ni ring em. Party mala an sorkar mai thei hi ka ring. Ka lo beisei ru deuh bawk ti mai ang. ZPM chu ka ni miah lo a. Amaherawh chu an mimal ang khan an tih theih mai ka ring. A boruak enin. A boruak enin aw. Aw hei nei leh chumi chungchang chuan hemi thenkhat ti mai ang thalai leh thalai lo ah pawh a party mal sorkar siam thei awm lo se party hrang hrang inzawm khawm te hi awm se kan thatpui ang tih te an awm a. A thenkhatin an manifesto pawh in ang lo a kan thatpui lo ang tih ngaihdan te awm ta. Lunglei thalai pawla hruaitu i nihna zawn atangin enge hemi chungchangah hian i ngaihdan? Duhthusam ah chuan opposition opposition tha tak neih te coalition han neih te duhthusam chu nia lo. Entir nan coalition a nih khanin a tha thlan khawm party tin atangin ni thei se chuan duhthusam amaherawh chu tun dinhmunah rih chuan ka sawi ang khanin Zoram pumah ih eng nge ni a zpm Kan duh em em lutuk vang pawh ni lo khan ti mai teh ang. Congress leh mnf chu ni rih lo selangin rorelna te hian an thlak ila mipuiin tun tum chu mipui thu thuin kan ram hi awm ve tawh rawh se tih laia kha mipui tam zawk educated ho ti mai teh ang. Khami duhthusam a nih vang khanin coalition ai mah chuanin a zpm a kha Majority an neih mai thei ka ring ka beisei deuh. Chuan a tawp nan tak tak khanin hmuh takah chuan zawh tur pawh tam riau a ti mai ang. Chhan chu social issue leh eng emaw khawih nasa in nih avang khanin hei thenkhat chuanin kum dang kan inthlan nen a inang lo a, thawm hi a dai dup mai a, lunglei lampang phei chu thawm an a lo riau a, tin last minute kan tih anga eng emaw sum leh pai ang zawng emaw thil tiam ang zawnga chet pawh hian awmzia nei lo tial tial a ni tih te an awm a, enge i hmuh ve dan hemi chungchang hian? Helai hi a dik hmel ka tia keipawh tum dang anga hetia party office a party worker te awm luih luih, zin luih luih, campaign luih luih kha a practicable tawh lo tih chiang a ni. Mipuiin rilru kan siam a, mipui pawh kan changkang tawh tih kha a hriat deuh a nih chu maw. Chuvang chuan khatiang khan awmzia nei lo tih laiah kha a dik hmel khawp mai. Chuvang chuan mipui hianin kan daily life pangai taka hetia kan khawsak dan phung pangai thlak miah lo a politic hi kan kalpui thei ti hianin a politic ti pawlin an ti anga a mimal sumdawng sorkar hnathawkin Anmahni tih tur theuh zirtirtu in zirtirtu nih mai kha tilai boruaka kha kan kalpui tan a, kan changkang tawh deuh niin a lang, kan changkang chho tan maw? Aw hei tul tak karah kan zawhna min chhan sak a, hun min pe a kan lawm tak zet a ni. Awle awle keipawh le. Aw tikhanin tukin November nili bika mipui vantlang ngaihdan kan lak chu kan zo ta, hei TV ah te camera hma Kan han lan hian keimah bik hi ka mit hi ka khap nasa thei viau zawhna te ka dawng thin a, hemi zah zum leh camera sai ang chi va neih vang kha a ni lem lo. Mit chak lo ho hi glass ang chi kan han hmachhawn chiah hian darthlalang ang chi te tin camera ang chi kan hmachhawn hian kan mit a chak lo avang hian a reflect a kan khap vak thin a, chu chu a thirtute lampang pawn min lo hriatthiampui ka duh a. Tin tukina kan kalna a tlangpuiin mi kan changkang a, kan fing a, sabzi bazar anga kan kalna ah pawh. A khaw pawn mi, Lunglei pawn daih a mi pawn kan, Lunglei pawn daih a mi te pawn kan zawhna tha tak takin min chhan sak a, kan lawm a. Thenkhat erawh tlem a inthlahrung camera hmachhawn hreh te an awm a. Chutih rual erawh chuan a bik takin Serkawn Bazar set a inpho ho fak kan duh a, an changkang riau mai a, a khawi veng pawh heti lai inpho te tu pawh zawhna kan han zawh reng rengin an changkang a, tha takin kan zawhna te min chhan sak a, an fel a, an hawihhawm hle kan ti bawk a, midangte pawhin entawn chhunzawm zel ila a thawm e. Tichuan, tun bak hi chu mipui vantlang ngaihdan, public opinion poll, lakna hun kan nei tawh dawn lo a, a chhan chu vote thlak tawp atanga chhiar let a darkar 48 chhung silent hour kan tih ah khan public opinion poll lak a theih tawh loh avangin vawiin inrinni bak inrinni bak inrinni bak hi hun kan nei tawh lo a, chuvangin tun hi kan lak tawpna a ni dawn a. Amaherawh chu vantlang nena inngheng tam inngheng nasa auto leh taxi driver te tin mipui punkhawm tam berna a kan hriat inrinni tukah bazar hmunah heti hian vantlang ngaihdan kan la a. A chiah chiah chu ni thei lo mahsela khang veng hrang hrang hmun hrang hrang atanga kalkhawm te ngaihdan atang khan an thlir dan atang khan vote hmu sang ber tur emaw a party mala lian ber tur emaw chu a tin zawn theih mai awm e kan ti a ni. Amaherawh chu a sawi lawk theih lo a, pa pa chiahin a hria tih ang deuh kha a chhanna a ni thin a, vote chhiar nia a chhanna dik tak chu kan hmu dawn a ni. In zavai chungah kan lawm e.